Ừm, tục tròn thì bay vét của với nào chuan nghe cảnh ngủ thấy charta karmasa market clear how na chun rom na kan nei nga chuan kan soin karmasa han monthly fair value ke paron lu to ta chuan monthly fair value ke paron lu to ta chuan I daily high liquidity kan la to ta bok ta chuan chumi na min shil chu tuna hi chuan enge area of indecision zone akan lo mani mo omzia chuan kan be sei chu monthly fair value gap atecha a bearish don chuan bearish scenario kan la be sei a chu chu kan be sei dan chu engtin nge a thlenang kan ti chuan lower time frame ha poimo ta weekly hi en tai da kan hmuh hian weekly fair value gap kan nei hun ber chu tlai hin ta fair value gap kan sim lo fair value gap kan sim lo a fair value gap siam lo a higher time frame PD array a kan chho hi hei thil thal tu ani mo omzi chu weekly fair value gap lo a higher time frame PD array kan chho chuan price ka a bearish a bullish momentum lu tu ne kan chho lo tin an ta ma se chuan enge kan nei kan ti chuan weekly a hian kan hmuh hian tuna hian weekly a hian hei fair value gap thar a in siam kan hmu thei ta hei hi fair value gap thar hi tungkara voina news awma kan du tu sama chuan bearish scenario chun som don se chuan fair value gap bullish fair value gap hi siam lo se mo hemi high 103.814 zone hi ron tat se price ron balance se ani lo chuan weekly a fair value gap kan siam chuan bearish scenario kha en ngot thei don lo ta ni chu poimo ta voina kan voin le nak tuwa kan la bullish chun zom ani chuan heta weekly fair value gap a create don tin ani chumi a create chuan price po kan la follow up higher tar char thei ma se chumi chu a create dong le don lo chu voin le nak tu in a shilanga mo chu lower time frame a po in le taila chu tuna hian first line no defense daily fair value gap a kan nei ta weekly ha chu kan en longa daily ani mina a heta fair value gap chate create a mo ma se kan hmung hian hnuaiah hei fair value gap dang alo ma daily hemi zawk hi a hian ril ru kan pek nga te hetai nga pek lo ani chuan hei monday nia tro monday high siam ani ta kan hmung hian monday a hemi week thla se chuan hemi fair value gap hi a break toy chuan a kan bearish kan ti thei tonga ma se kan hmu hian monday a week pom pelawain open a chho nga lu ta chuan monday lo hi ron take out zoi the kan be se a chho dong pawh ni ta se ma he chumi chu an ta ma se enge kan be kan du kan ti chuan mo hemi weekly hi voina emo nak tu ka ron tat se bearish scenario kan confirm to ti na pawh ni thei nga ma se tuna chuan na so hian daily fair value gap a kan lo ma kan hmuh hian daily fair value gap atang mo daily fair value gap first line zone of defense kan ti kha tarang khan reaction hei kan hmua a chopi em em ani omzia chuan price hian khoi zong nge kal na du adu dan tak ala shelawa e ti hun lai nga sam sam ngai hun ani chuan 4 hour a pawh bearishness min saw to a ma se daily kan la nga chan chu 4 hour kan hmung hian fair value gap pahnih ngot nen monthly fair value gap a chawa ma se nge kan ron chhuk le a fair value gap zong zong a ron disgrace pek a bullish fair value gap chuan bearish fair value gap a ron create ta ni ma se hemi bearish fair value gap 4 hour a mi hian a hold on lo chu kan hmung hian daily fair value gap heta ne mo omje zon opposing side a fair value gap alo oma chumi na min hriat tir chu price hi ala in 50-50 em em ani price hian kal duh na zawng tak ala show lo chuan don nga pawih lo ta voin news unemployment claim sa chhuk dawna heian market effect over angem effect over lo ngem kha chu hriat theih lo ta ma se kan hmung hian hourly hi en le zoi taila hourly a chuan kan hmung hian hei
choppy em ani hetiang choppy do om chuan heng hai zong hi chu a ron lak le vek ka ringa chuan daily chhun zawm pon kan la bullish mai thei maw chu voin news a zir anianga voin news a I DXY alo green ta ni chuan alo green ta ni chuan daily fair value gap a kan hmu hian reaction kan hmu zawng ne buy scenario kan len thei nga chumi ani lawa news ma chawa news a ron red ani chuan 4 hour fair value gap atang sales te pawh kan en thei nga chu scenario pahnih ni chu ni lawa tiam price lai vela atal kuala news a chho vut ani chuan bullish scenario tho kan la inanga heng hai zong zong kan la target don tin han chu chumi te chu ni ma se kha chu news ron chu se kan hmu hian price chuan engmah lower time frame a phei chuan market structure mu mal min pelawa chuwang chuan ma mai kha tha chuan euro USD ani la euro USD pawh mawi khawp mai a weekly monthly kan hmu hian euro USD chu euro USD pawh monthly fair value gap DXY ang thoin a ron touch ta draw kan hmu hian tun thla tira chuan monthly fair value gap a ron touch ta enge chu kan nei kan ti chuan hei pawh DXY ang tho ni voina news a bullish a hemi fair value gap kan toss lo ni chuan mo kar leh lama pawh bullish scenario kan en cha thei tawng ma se kan hmu hian hemi hai hei kan han touch keuh ani puan ron chuk thla leh pawh ni se bullish scenario kan tawng chumi te chu ni chu daily ah hian chu kan bullish dawn nei dawn lo ti daily ah pawh hian kan hmu thei tho ni hetai ka zia hi lo ani la kan hmu hian monthly fair value gap kan touch ta monthly fair value gap kan touch nuai ni nge daily min pek daily ah kan hmu hian fair value gap kan nei maw chu voina le DXY ai chenga euro USD biki kan bullish dawn ani phot chuan kan bullish dawn ni phot chuan hemi daily fair value gap hi a create turan top mai ni omje chu vo in candle hrim hian hemi hi a ron touch lo ani chuan buy opportunity kan nei sang thei to don mo chu price action kan hriat thiam poimo na ni asan chu heta daily bearish fair value gap a siama kan disrespect a tro fair value gap hi respect se don nimina po rejection kan hmunga voina poin a reject anga hemi hi ron ta changa chumi ni chuan hemi lok target in voi khat po kan ron chuk le thei chu ani deuh mai chu daily fair value gap creation hi hemi 4 hour a in le taila ending chiang e price om kan hmu hian 4 hour a pawh 4 hour a fair value gap kan nei ta draw 4 hour fair value gap tang reaction kan hmu ta price hi la bullish pa ngai ni chuan enge price ina bei ati le thei kan mai se de chu hei daily fair value gap bullish a ron touch lo tur kan ti ta price hi ai thu ka pull back bawk an la bei se thei fair value gap tang reaction bawk an bei se thei price hi a ron pull back a 4 hour order block a hian 4 hour order block a reaction kan hmu a bullishness kan chhun zawm dawn chuan hetain reaction kan hmu a 15 minute a entry min pe em ang chu hriat chiah pawimawh maw time frame pawimawh na price a ron kala heta pawh ni thei heta pawh ni thei mo buy scenario no zon ta reaction mi ron pe nga bullish scenario kan chhun zawm dawn chuan buy opportunity mi ron pe em ani lawa price a ron chuk ta ni a ron chuka 4 hour a kan en si lo nga a ron chuk ta nga 15 a 15 minute a bearish fair value gap tam deuh nei na ron chuka bullish fair value gap a create thei lo ni chuan kan bearish chhun zawm tin ani mai ta tuna kan opportunity kan buy opportunity hmu ho hi heng hi a ron invalid dawn tin ani a valid na tur chu kan hmu hian order block emaw hemi fair value gap emaw hi respect se maw chuan ta chuan enge kan target thei kan ni chuan daily order block daily a hei kan first line of defense nei nia sellers ho lo lu ve mai theina hun kan nei nia chumi chu kan target anga mo engting e khuta pullback lenga heading an chhole lo nge kha chu price in ron hril se chu tok lu to ni chuan euro USD big te moya tun din huna chuan 15 minute kan enanga kan hmu hian 15 minute ta chuan kan hmu hian
han kan 4 hour fair value gap point of interest le heng ho hi entai la tuna hian 15 a hian bai ngot na chan tur kan em nei lo a chan chu kan hmu hian 4 hour fair value gap a eng nge nge ron chuk mo 15 minute bearish fair value gap ne 15 minute bearish fair value gap ne na ron chuka chumi nge price hi bearishness ne fair value gap ala ron chuk ani lower time frame a hi kan bullish don chuan 15 minute bullish fair value gap create le se mo chuta chuan bullish scenario kan en thei ang ani chu a create lo ta tuna chuan 15 minute bearish fair value gap nen kan la ron chuk ta chuwang chuan man hmongai lo a i news kan nei bawk nen news a ron kal dawna chuwang chuan hetlai price bawk an la touch mai thei maw chuwang chuan tunah chuan hei sell opportunity tha lutuk ani chan chu fair value gap kan nei a heta 4 hour PD array kan touch mai thei kan nei bawk a chuwang chuan sell du chuan hei tunah pawh sell opportunity awm ta 1 minute a entry a awm a em kan en ang kan hmuh hian 4 fair value gap leh order block kan nei kawp a maw entry thal tu ani kan hmuh hian entry awm chiah ta khaw nge entry an tih chuan kan hmuh hian 15 minute fair value gap atang a rawn riak a draw bearishness a rawn riak ta ni chu chuan enge mi pek 1 minute a fair value gap dang a create leh inte kan entry kan siam thei ang tain entry kan siam anga stop loss swing high mo target 1:2 vel pawh ma se hemi trade hi high probability ni lawa ka trade lo nga ri chuan chuan a chu ka soyom ji chu engting nge trade kan approach am ti te mai hani ka ron soi chu song mai chu ni price hi tlem in ron pull back le nga chuk dawm bon tiang te pawh chu la thleng thei ama se i ka base sei chu kan bullish dawn ni chuan hemi thleng pawh hi ron la touch ka phal sak ani chu ase hemi daily fair value gap a creation tur hi a ron touch lo hram ka base ron touch cheu ani pon let le rang vat se ani lo a ron touch tlai vela khawmuan kol kuai vel ani kha chuan kan bearish dawn tin ani mai kan hmuh hian reaction kan hmu a maw sell duh chuan sales an la zuai thei mai thei a ase ka la lawang chuan gold kan soi le zuai zuai anga gold pawh chu tiang ti chuan tunai entry lo awm ni hi ase ma entry ka siam dawn hri lo chun du ka trading time zone a ka trade chuang ka lungoi chu kan trading time zone ani lo ta gold pawh nimina ka soyang khan i daily order block a kan rieka ka ti draw daily order block a kan rieka chuan enge min pek daily order block a kan riek khan 1 hour a bullish scenario min petani kan soi le lawang nimin i whatsapp group a ka post kha in lo chuan bullish scenario min pe draw i fair value gap le order block a respect a kan bullish vaka chuan nimina entry om thei ang an tia entry ta hian 15 minute an nal tak mai no ma kan bullish a ma se enge min pek lo ti chuan i kan hmu hian 1 hour a kan bullish no hian fair value gap pawh create lo ni mo chu tiang chin 4 hour a pawh kan duh chu 4 hour fair value gap a lo touch se kan next wave hmuh tur chu 4 hour fair value gap kha creation thar awm le se fair value gap thar chu min hrilh chu kan la bullish stop tih mai hrila tunah chuan chumi chu min hrilh lo ta ni enge chumin kan bei sei thei kan ti chuan mase tuna mi pawh i price action hi mo diak su a ti gold tak te chu daily hian en tai la lower time frame a kha chuan a zia daily a hian kan hmu hian choppy mai ni mo range bang kual vel mai chuan i daily a bias lutuk awm thei lo a kan bias hnung ber chu i hei tain fair value gap le order block kan nei draw hemi high le tu chu kan on pull back a ma se daily a enge kan nei engmah pu i
buy pressure kan nei chun zom em nei chun zom lo mo tu mi ni wang chuan daily a kan la overall chong kan la bullish a ma se buy pressure eng ma kan nei lo ta ni tu mi ni ngem en ti kan ti chuan price hi alla chakual vel mai mai hi overall chuan la chakual vel mai mai thawa chuan trade lak thiam pawng a chuan lower time frame a chuk pai ka du lo ma se kan soi thuk tu tawa I kan hmu hian 4 hour ah chuan bullish scenario tho la ni hemi lo pawh la nei mai la 4 hour ah order block kan la nei a kan la bullish lawn chuan 4 hour order block 4 hour flow 4 hour order block atang hian bullish scenario kan la chhun zom thei ta ni mo kan la bullish lawn chuan chu pakhat a in ta ma se 1 hour kan en le hemi buy side liquidity alaka kan hmu hian buy side liquidity la ta 4 hour a fair value gap create lo 1 hour a fair value gap a create lo ta chuta buy side liquidity tang chuan enge ron create kan ti chuan ta 1 hour a fair value gap kan ron create ta ni mo chu 1 hour a fair value gap kan create ta tro kan pull back a kan re ka fair value gap min ron create le fair value gap kan ta cha kan react le a fair value gap kan create le lo nge I tuna hian price hi example a price te dan zong zong te tiang zong zong hian soi tu ma nei vek kan ti ha for example a price hian I 1 hour fair value gap nen hemi zone a hian mo 1 hour fair value gap nen ron lu se don buy scenario ka en chan ngot tur ham lo ni ma se tuna kan hmu hian I news ma velin tian ron chopin mo muang chang in ron lut se chuan hemi 1 hour fair value gap a hian bullish scenario kan en theianga hemi bullish scenario kan hmu non chuan DXY a kan soi khan bearish scenario DXY a bullish scenario kan la follow ni chuan ta fair value gap thar a siamanga kan pull back le nga fair value gap thar a siamanga kan price kan go lower ang chu ani mai chu order flow le market structure current market condition nen zong zonga ka ron hrilh fiah thei dan ber ani chu lo in zir ve lamo